rawngbawltu, Lalpa lawmzawng mi a nih theih hauh lo vang. Chu mi avang tak chuan vawiinah nang leh kei hian Lalpa kan hnaih theihna tur, thlarauva kan awm theihna tur, rinna kan chak theihna tur, Lalpa hman tlak kan nih theihna tura pawimawh te zinga mi chu enge? Philippi bungli chang leh chang pawh tuna kan rawn sawi ta. Dikna te, felna te, thatna te, chu mi tel lo chuan tu nge Lalpa kan hnaih thei a? Lalpa hnaih duam khawm te kan ni a ni lawm. Nimahse Lalpa kan hnaih theihna tur ber hi kan hlamchhiah tlat thin a ni. Ringtute nihna ina a ken tel tur a ni tlat a. Ringtu kan nihna ina a zui tlat tur, ringtutena kan zui tlat tur a ni a. Sipai chu Sipai chuan ralthuam uniform famkim a nei a. A uniform a hak si loh chuan engtin nge sipai a ni tih kan hriatthiam thei ang. Ralthuam a en a inbel si loh chuan engtin nge ral do atan a hman tlak ang. Anmahni sipai danah chuan Ral an awm leh awm lo lam a ni lo. A ral thuam nen sipai chu inhlat thiang a ni lo hrim hrim. Ral an awm leh awm lo lam a ni lo va, engtik lai pawha ral ral do hman tura inthuam, ral thuam famkim inthuam reng kha a tih tur a ni tawp ang. Sipai nih duh si, ral thuam inthuam paih si lo, uniform ha paih si lo a nih hnu chuan a hlawkna chauh duh a sipai a ni a. Sipai hman tlak sipai tha engtin nge a nih theih ang? Keini pawh Lalpa hnen ata a malsawmna dawn duh vang chauh kan nih chuan, a thil tih daihna te dawn duh chauh kan nih si chuan engtin nge midang chu kan lak chhuah theih ang? Lalpa kan hnaih lo a, in eng chu mi mit hmuh eng rawh se tih chu kan tan chuan van a rah ang a ni. Chuvangin Lalpa kan hnaih theihna tur, thlarau kan awm theihna tur chu tuna thumal te te kan rawn sawi tak te kha i tan leh ka tan hian a pawimawh hle a ni. A tlangpuitu in kaihni ringtu in tih te chuan inkhawm, kohhran huang chhung, kohhran rawngbawlna huang chhunga awm dan hi chu kan thiam tlangpui. Christmas a lo nih dawn phei chuan Ka tana par chatuan ram mawi a te kan ti a, Lili par mawi Lal Isua kan ni kan ti a. Kan kut kan beng kan chhing duh a a duh a. Biakinn chhungah hi chuan Lal Isua hi kan inti neitu em em. Mahse ka kir lawkah inkhawm kan bang a pawn kan chhuak chu varanda velah hian Lal Isua hi kan thlawh bo leh zo niin ka hria. Biakinn chhungah chuan Lal Isua kan kan neitu kan ni a. Mahse varanda atang chuan Lal Isua thlauh bo tu kan thlauh bo leh khawiah nge awm le? Aw kan hnathawhna hmunah te hian a pawimawh asin rinawmna te. Chu mi rinawmna tel lovin engtinge Lalpa hnung zuitu rinawm a nih theih a? Lalpa engtinge kan hnaih theih a? Chuvangin vawiinah ka rilru lian em em mai chu Lalpa hnaih duhawm khawm kan ni a, thlarau mi nih duhawm khawm kan ni a, Lalpa thlarau a awm duh awm khawm kan nia, mahse kan thei tlat si lo lai tak a ni. Sawi hi tha ka ti, chu chu a pawimawh hlein ka hria keimah ah chuan. Ani chuan Lalpa kan neih theih lohna chhan chu enge ni ber ta? Tuna ta taksa thil tih lo chhuak thin avang hian a ni. Lalpa, Lalpa neih kan duh, mahse kan nei thei lo. Taksa thil tih te chu a nih chuan eng nge a ni? Galatia bunga chang 19 20 khat chhuk thla khan hriat takin a sawi a, taksa thil tih chu. Taksa thil tih te chu a lang hrih a ni. Chung te chu heng hi a ni. Inngaihna te, bawlhhlawhna te, hurna te, milem biakna te, dawithiamna te, huatna te, inhauhna te, thikna te, thinurna te, inkhinna te, awmhranna te, rinhranna te, iksikna te, zuruihna te, zunghlimna te. Heng hi Lalpa kan hnaih theihna tura min dangtu vek taksa thil tih te an ni. Tih hi kan hriat a van pawimawh ve. Ani chuan chung taksa thil tih te chu engtin nge kan hneh ang? Keini zawn chawp ngai loin Bible-in a hneh dan min hrilh sa. Nichinah chawhma lamah kan Senior Pastor khan a rawn chhiar zawk tawh a, Rawng bung rian chang 12, 13, 14, 15, 16 chhuk thla khan unaute u bat kan nei tisa dana erawh chuan a ni lo. Tisa dana in awm chuan in thi ngei tur a ni. Nimahselaw taksa thil tih te thlarau in vuak hlum thin chuan in nung ang. Lalpa fak eng rawh se. Taksa thil tih te thlarau a kan vuak hlum phal si loh chuan engtin nge Lalpa chu kan hnaih thei ang le? Lalpa kan hnaihna kawng tur ber hi kan vuak hlum phal lo va, kan tih hlum phal loh avang hian a kawngka kan hawn zau thei lutuk a. Kan hawn zau chinah phei chuan maw vuak hlum sen an ni tawh lo a, a chhunna zanin kan tal buai zawk a ni. Pathian ropuina atan ka sawi khat viau a kan sawi a. Amazon in tih eina ka thawh lai khan cherry pick kan tia. Cherry kan an pick chuan box lo kal kha a tha tha kha kan lo thlang a, hnung lama thawk tu tur te kha kan ngaihtuah tawh lo reng reng. An ni chuan ret lo hmu mang lo mah se, a hrehawm awm lo thawk lo mah lo thawk mah se pawi kan ti lo va. A hma awm khan item tha tha kan lo la a, darkar thum a thawk tur te kha darkar khatah ret kan hmu vek. Chumi hnu chu bathroom ka lo awm mai mai a ni tawh. Mahse ka phik ve duh miah lo a thla khat chhung vel chu ret hi ka hmu thei miah lo a. A tawpah chuan kan hotute an lo kal a, Nang hi ret i hmu ngai miah lo a, engati nge i thawk thiam lo nge, i thawk tha duh lo nge, nangmah harsatna i nei min hrilh rawh kan pui ang che min ti a. Ka rilru chuan chheri ka phik ve duh lo vang alawm, midang chuan phik alawm ti hi a chak khawp a, mahse chu lai thleng chu ka la intuar thei. Chumi ka tih dawn chuan ka hek a ni dawn si thiam te ka hek ai chuan ka ngawi reng a, theihtawpin ka lo tang a ret hmuh ka tum dawn nia ka ti a, ti tha hi ka ti ka inti khawp a an kal ta a nakinah chuan ka rilru a chheria pik duh ve loh vanga ret hmu lova ni pawh min tihna chang pawh an hre lo. Thawk tha peih lo leh thiam lo angah te mi rawn ngai a thawk senior ber pawr kan ni heta. Chuvang tu chu ka van pick ve tawh dawn em tih kha ka rilru a lo thleng ta. Chawhnu lam atang kan pick ve mai chu aw. Dar chawhnu lam chhung thawk tur zawng kha mi darkar khat chhung vel ka hmu thei mai. A thawk that hnu chuan saw lai tang box rawn kal khawm kha kan en vang vang a, a chhungah chuan item a tam chi a awm tih kan hrethiam a. Kan kuta kan han khawng zauh hian a chhungah eng item nge awm, item tam a awm tih kan hrethiam vek mai. Chheri ka bik ve tak tak chu ni khat na chu ka in thlafung chung chung ka bik a, kar khat chhung chu in thlafung deuh khan ka in a kar hnihna atang chuan in thlahrun kha ni tawh, in thlahrun kha awm tawh lo. Nu ho karah lakah te chuan patling ran chheri kan han bik box tawt deuh deuh rawh in kal phei khan nu ho in an pawt daih daih kha patling chuan kan han kuai thin khat in lem kha chu kuai leh tawp tawp mai. Kan ve thla kan hmu hma thei bawk a. A hma a chheri pik hrehawm ti em em duh lo kha, a hnuah chuan chheri pik lo kha hrehawm kan tihna zawk a ni chu. Dik lohna, thianghlim lohna, kan thiang kan pawisak tlat lo kawngka kan hawn zau chuan maw a hnuah kan tal buai si. Chuvangin engti tih tur nge chungte chu tisa dan taksa thil tih lo chhuak thin te chuan taksa thil tih chu Galatia khan kan sawi kha bunga chang sawn pakua sawn ruk sawn pasarih kan sawi kha khang lo chhuak thin kha a tih hlum dan rawm bung rawm bung riatah khan min hrilh leh kan vaw hlum phal lo kan ti hlum phal lo a kan zua a lo chawm no ta lutuk a chuvang a ni. A tawp a tawpah chuan keimahnia nung awm sa lo kawl na nana chuan keimah in tih ka duh reng bik lo a hrehawm kha ka tih tawh lai khan ka chhung awm khan nei lo chin a nei ta a ni. Thu dang hi a sawi vak lo, in eng chu mi mit hmuh eng rawh se. Amazon ka thawh lai khan ka theihna hmun apiangah Pathian thu ka sawi a, company chhungah ka hrilh a. A thenin ka piang thar phah an tia, a thenin ka lawm lutuk ka thlamuan phah min tia min hrilh a. Mahse cherry pick ka han tih hnu atang kha chuan maw thu ka la sawi reng tho a nia, mahse mite ah khan a nung tawh miah lo. A tawpah chuanin engatinge a hma a mi Pathian thu min hrilh rawh te an min rawn zawt a, rawn kal te keimah pawh ka hrilh ui ka lawm lutuk an tih kha tunah a awp tawh reng reng lo kan tih chu ka ngaihtuah chuan ka chhe ri bik vangin ka hre miah lo. Amaherawh chu ka ring thu lo thlen chu maw in eng chu mi mithmuh eng rawh se. Keini keini ho hi Korinah Krista rawngbawltu leh Pathian thuruk enkawltu ah mi min ngai rawh se. Tih te hi thu hnih hi lo thleng a ni. Eheu! Kei hi rinawmna ah hian ka lo tlachham a ni maw? Dikna ah ka lo tlachham a ni maw? Chu mi vang hian Thlarau in ka kal bo reng ka pen bo san min phal lo a hmangaihna in min lo hriat tir min ka ti. Tah chiah ah chuan thutlukna ka siam a, ka ti tawh lovang ka ti a, mahse Lalpan ka rem a ti lo a niang, kha company a ka thawh kha rem lo. Ho deuh in ka chhuak ta, hmun dangah ka insawn ta. pawh Krista nung zui tur chuan inngaitlawnga thuawi bawia a luh hmasak phawt loh chuan engtin nge mahni kraws pu in Krista hnung chu a zui thei ang? Krista hnung hi kan inti zui ang a, a rawng hi kan inti bawl ve viau si ang a, Dikna hi kan lo tla cham ru hle si ang a, Lalpa rawngbawltu kan inneih ve viau lai si hian kan Pathian hian a rawngbawltu ah min lo chhiar si lo vang a, a hman hlauh awm ve tilo. Mi duh pawh Krista rawngbâwl, Krista nung zui tur chuan Krista atanga chhuak dikna leh hmangaihna te, felna te a tlakchham chi chuan, a tlaksam si chuan, a ngaihthah si chuan, Engtinge Pathian thuruk enkawltu chu a nih theih ang? Korinah khan keini ho hi Pathian thuruk enkawltu leh aw, Pathian rawngbawltu leh Pathian thuruk enkawltu a min ngai rawh se, chu mi ah chuan thuruk enkawltu te rinawm a ngai a ni a ti. Pathian thuruk enkawltu ni tur chuan rinawm a ngai asin. Pathian thuruk enkawltu dikna te kan ngaih pawimawh loh chuan e, hnathawhna hmunah te hian a pawimawh asin. Lalpa hi ka hnaih ti mah ila ka hnaih lo. Lalpa hi ka hnaih ti mah ila ka hnaih miah lo. Kan hriat loh chhung hian kan lo peng bo vang vang. A lo kal bosan vang vang thei asin Pathian thu sawi reng si hian. Mi duh pawh Krista nung zui tur chuan no pawn lam ni lovin a chhung lam silfai a pawimawh asin. A pawn lam chu fai viau mahse a chhung lama fai chuan si loh chuan engtinge no chu hman tlak a nih chuan ang? Kha tak kha Lal Isua'n Farisai te a hnawlna chhan kha a ni. Unau te u, pawn lamah hi chuan kan mawi ve tlang ti rawh u, kan tha ve tlang ti rawh u. Pulpit a kan han au ve dur dur mai chu awm ve deuh a ni. Mahse maw, no pawn lam silfai ai a chhung lam hi a fai hmasa la pawimawh. Chu lo chuan hman tlak a ni chuang lo. Lalpa a hnaih thei chuang lo. Thlarau a awm thei chuang lo. Rinna a chak chuang lo. Lalpa mi hman tlak a ni thei chuang lo. Lalpa'n tumah amah ringtute hman duh loh a nei lo. Hman duh bik a nei lo. Hman duh bik te chu an a hman duh te chu amah neihtu chu thiam a hmang lo. Bungrua a inhman lo kan Pathian hi. Hausak leh sak lo lamah a inhman lo. Amah neihtu te hi Lalpa'n a hmang mai zel a ni. Lalpa fakin in rawh se. Tehkhinnaah thingah perek tuboin ka kheng lut dawn a. Helaiah hian tubo vek kha za a awm a. Kei tubo ka khen ka luh ka ka duh tawh si. Helai tubo zing ata kha saw lai bang kawm ata tumah in kan va pan lovang. A hnaih ber tubo kha kan la a kan kheng mai ang. Helai hian piangthar kan thu khawm vek a ti rawh u, tubo awm khawm teuh ang khan. Mahse piangthar ro ro ah khan Lalpan tu nge hman tih amah neih ber tu kha hmang mai. Chuvang keini tan erawh chuan Lalpa hna hi a tha mai. Lalpa kan neih theih lohna chhan kan sawi tawh, taksa thil tih te avang a ni. Chu taksa thil tih te chu kan neih theihna tur engtin nge Roma khan kan sawi leh a, thlarau a tihhlum a ngai. Thlarau a tihhlum a ngaih thu kan hria. Lalpa kan neih theih lohna chhan kan hria. Mahse engtia tihhlum tur nge tih lai tak hi a pawimawh a ni. Kan sawi leh kan sawi leh dawn. Hei chawhnu lam mut chhuak lam tawh a nia, Lalpa tih tak siin heavy lutuk loin hun kan hmang ang a. Thlarau a kan awm theih lohna, Lalpa hman nih duh si hman Lalpa hman tlak kan nih theih lohna kan sawi tawh a. Taksa thil tih te kan neih theihna turin taksa thil tih te thlarau a vuak hlum tur tih hlum tur a ti ni tih rawng bungriat hmangin kan sawi tawh a. Mahse, engtia tih hlum tur nge tih kha kan sawi pawimawh. Kan tihhlumna hmanrua a inang lo vek mai thei a, kei ka tihhlum ve dan chu tel in nangni pawh in nih vek ka ring a. Tuk zan a tam a, nupa ni mah ila tuk zan a tam a maw inkam phun tlak hi awm asin. Thu thil ho te ah inthen ngam khawp a inkhawm kal dawn te in hauh te hi awm asin. Kan hnathawhpuite nen keiniah chuan keini chuan thil sual kan ti lo, kan ti Lalpa avangin, Lalpa zarah dik loh kan chak ve thin, mahse Lalpa avang kan dik lo ngam lo. Dik lo taka min rawn titute hi e tih ve let ve sawk kan chak thin. Keini kan nupa inkarah inhnialna a lo awm chang pawh a. Ka thinur em em tih hlawhtling ka chak pawh a, thlarau a ka tihhlum ve dan chu maw tiang hi a ni. Ka thinur lai tak tih hlawhtling ka duh lai tak a, Aw ka nunna Lalpa chu fak la, ka kawchhung awm zawng zawng te uan min thianghlim chu fak rawh. Ka Bible chang bai in hrethiam maw la. Ka Bible chang bai hat te hmun dang dang mi ka chang ka thinur a reh mar a ni lo le. I hun ti thianghlim la Lalpa pawl fo rawh. Thinur lai taka maw i hun ti thianghlim Lalpa pawl fo rawh tih hla rilru ka han sak chu a tui thei lo khawp mai. Thinur lai taka aw ka nunna Lalpa chu fak la ka ku chhung awm zawng zawng te u a tui thianghlim chu fak rawh. Han chham chu maw chham chhuah ila har a si. Mahse taksa thil tih hi keimah a hneh thei ka nih loh avangin thlarau a tihhlum ka duh si avang ka ti a ngai tlat a ni. A reh hma loh ka chham a, a reh hma loh ka sawi thin. Chumi na nana chu maw thinur aw ka nunna Lalpa chu fak la tih. Kan taksa zawng zawng kan kaw chhunga zawng zawng nen Lalpa fak tura kan sawm lai thinrim khi chu maw a zahthlak zawk. Thinurna hi kan do vak a tul lo. Lalpa kan neih ngam phawt chuan, a thua kan din ngam phawt chuan sual hi kan do vak a ngai lo. Anmahni tein an lo kiang mai. Lalpa fakin awm rawh se. Keini chu Lalpa hi kan duh e, sual hi kan duh vak a, sual hi duh vak a lo ngai lo, Lalpa hi hnaih mai ila, kum hnih kal ta vel atanga ka chhar kha a ni. A hma chuan kan kohhran pawh tal buai thei tlat ka nia. Mahse Lalpan he thuruk min zirtir a, a hma zawng zawng pawh khan tisa dan tih taksa thil tih lo chhuak thin chu thlarau a tihhlum tur a ni tih ka hria. Mahse ka dawt kawr ngawt a, ka insum tang tang a. Mahse in thlarau tel lo a tih hlum tum chu maw a rei hi a nei lo a lo chhuak leh mai. A chhuak leh hi chu maw a na asin. Ka sawi thin, bomb hi maw girna te hi a hlauhawm lo, bomb hrim hrim hi a hlauhawm lo. Hlauhawm viau ni se ral dohna tu nge girna te tah pai ngam ang. A hlauhawm lo bomb hi maw a hlauhawm chu eng nge ni a puak lai tak kha a hlauhawm ber a ni lo. Bawng lian pui pui pawh sipai ral dohna an hmang dawn a, a kiangah an dah a, thlawhna chungah te an dah dawn khan a kiangah an va kal a, bawng chu hlauhawm viau chu ni se tu nge hmang ngam ang? A bawng hrim hrim kha chu a hming a ni, a hlauhawm lo, a hlauhawm lai tak chu a kuak lai tak kha. Sual hian hlauhawm vak leh nen, a hlauhawm hlei nen, a hnathawh hi lo hlauhawm ber. Chu mi a hnathawh tih hlum kha chu maw a rem leh a rem lo a nih pawn, tawngtai rik a rem lo nih pawn i hnathawh mawlh mawlh chu rilru tawngtai na nei la. Pathian fakna hla sa la, i Bible chang bai harh hmun ten ni kha an chhang rawh. I do vak a ngai lo. I insum vak a ngai lo. Amahni te hian an lo kiang diai diai mai. A nakinah chuan Lalpan kan hmah nena dawhkan min buatsaih sak thin a ni. Chu chu Lalpa kan hnaih dan a lo. Chu chu miten Lalpa an lo hnaih dan a lo. Keini chu tawngkawng hnaih thiam kan tum a, kan hnaih thei si lo, kan mang ang leh a. Thlaraua, thlaraua din kan tum a. Lalpa min hman tlak ni te kan duh a. Mahse kan hnaih theihna tur, thlaraua kan awm theihna tur ber taksa thil tih te, a vuak hlum tur tih chu kan hre, a vuak hlum dan kan hre lo a. Kan insum, kan intawngpawng sum mai mai a. Ka sawi thin ka helai ah pawh. Vawk, vawk chaw chhum chu a kianga thu fimkhur a ngaih hun lai ber chu a so pawrh pawrh lai tak hi nia. A per hian a lutuk a maw? A hnang sia. Chuti ang chiah chuan keini pawh chu kan fimkhur a tul hun hi awm asin ringtui te. Chuvangin unaute u, in nupa inkarah maw tukzan a tam a, in inhauh chang a lo awm mai thei. In pa zawk a tling lo i tih chang a awm mai thei, in nu zawk a tling lo i tih chang a awm mai thei. Inhauhna tur a lo chhuah lai tak khan inhauhna hi khawi atang lo chhuak nge ni? Jakoba bungli chang khatah heti hian a sawi a, In zingah inhnialna leh inhauhna te khawi atang lo chhuak nge ni? In taksa pengah te indawhna siam thintu, in thinlung duh zawng atang te lo chhuak a ni lawm ni a ti. Rawmbung riat a tlukpui chiah rawmbung rawmbung sarih chang 21 nih hnih hnih thum chhuk ah ti hian tirhkoh Paula'n a sawi leh a. Chutichuan he dan hi ka lo hre ta. Thil tha tih ka duh laiin sualna ka hnenah lo awm thin a ni. Ka rilru tak takin Pathian dan chungah chuan ka lawm si thin a. Nimahsela ka taksa pengah te hian dan danglam a awm tih ka hria. Chu chuan ka rilru dan a do a. Ka taksa peng te sualna dan awm hnenah chuan salah mi hruai thin. Tirhkoh Paula hian a lo tal buaipui ve vak tawh asin, a lo man lawk bik lo a ni tih a hriat theih. Mahse a man hnuah chuan maw a taksa peng a awm, taksa peng a tih tak dan danglam a tih kha Lalpa siam dan a original a nihna a ni lova, bawhchhiatna avanga a neih chauh a nia. Pathian thu avangin hei hian engmah a ni lo tih a hre chiang em? A hriat chian hnuah chuan ruang hnung riat atang chuan veng hawk ta a ni. Lalpa fak in awm rawh se. Chuvangin maw kan zingah nangni in nupa inkar in family a, keini kan nupa kan kan family ah pawh chutiang a lo thleng chang chuanin aw a vuak hlum dan chu kan a vuak vuak hlum tur a ni kan hria, vuak hlum dan kan hria lo lai taka kha vawiinah kan sawi hian chu chuan ka min hnaih tir thei dah lo maw tih te ka rilru a lian em vangin chu chu ka sawi a ni. Chuvangin nang pawh chutiang harsatna i tawh changin inhauh thin ut kher a ni lo. Manganna leh harsatna kan chunga tak thleng atana kan beisei loh pui pui kan chhungkua, kan nupa inkara, kan fate chunga kan fate nen kan inkara a lo thlen changin Lalpa lam hawi la, Lalpa hnaih mai rawh. Chuti chiah chuan Lalpa hnaih tute Lalpan a hawisan ngai lo ti a ni. A pawimawh khawp mai. Mahse, mi piangthar kan nih avang erawh hi chuan kan rilru eh kan mihring nihna a danglam thei chuang lo va. Hei, ka ti thin a, chawhnu lam te nia hei heavy lutuk eh Pathian tih tak sin heavy lutuk lo ka ti kha. Kan pianthar na ina thil tam tak thil tam tak min thlak sak hi a awm a. Kan pianthar hma chuan upa dan takah nula hmeltha kan hmuh te hi khang a hun lai vel chuan Tahana chuan TT pai te kha la siam a. Nula hmeltha kan han hmuh te pianthar hma awi han han phur han tlawh rum ila vum an tla suang tuahna te kha a lo chhuak thin a. Mahse tun hnuah chuan Lalpan a vuak hlum dan a tih hlum dan min hrilh a. Chung chu hmeltha la ti tho mahse ngaihtuahna a fak vel tawh lo a ni. I taksa thil tih, i pianpui mizia, in nupa inkarah pawh, midangte hnenah pawh a lo chhuah piang chuan Lalpa fakna la sak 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 khum rawh. I Bible chang bai hat kha sawi khum rawh. I rilru tawngtaina nen a rem lo nih pawh i hnathawk mawlh mawlh chung tawngtai te, motor khalh chung te hian maw ka tawngtai maw nasa meng a tawngtai thei. Chutah chuan Lalpan Lalpa lo chang mai thin a ni zawk. Lalpa hnaih kan duh a, kan hnaih thiam lo va. Thlarau awm kan duh a, kan awm thiam lo va. Lalpa mi hman nih kan duh a, hman tlak kan lo ni lo va. Chu lai taka chu tisa dan lo chhuak thei vuak hlum kha a pawimawh a. A vuak hlum dan chu tuna ka sawi kha a ni. Pawimawh khawp mai. Michina ka sawi ang khan Kohhran huang chhungah chuan leh Kohhran rawngbawlna hmunah chuan awm dan kan thiam tlangpui a. Biakinn chhungah chuanin awm dan pawh kan thiam tlang. Amaherawh chu pawnah kan chhuak hian kan thlawh bo leh nghal thin hi a pawi a. Chu mi avang chuan Lalpa kan hnaih theih rengna turin, amah kan awm reng theihna turin, thlarava kan dinhmeh theihna turin tuna kan thil tih tak zawng kan sawi tak zawng zawng Philippi bung bungli Philippi bungli chang riat chang kua a tawp berah chuan unau te u a tawp berah chuan a dikna te ka awmna te kha mi kan sawi tak zawng zawng kha i tan leh ka tan in rinna kan pe te pekna kawngah chauh ni lo Lalpa kan hmuh theihna tur amah kan hmu reng theihna tura pawimawh a ni. A thu kan sawi te kan zat a Lalpa hmangin sawm sak rawh se. Amen.